Thansanga te unau then 36 na ziaktu Mafaka Khiangte. Buaina leh harsatna tawk lova zan te hmang liamin ngur awi te ho lah tuman ei leh in tur an pe lova, an tamin an hal huam huam tawh mai. Ruak ngal ngat leh nghala phuar beh an ni nen mipa naupang rual lah chuan an tawng sek mai a. An hrawk vel turin an ka chu hnawh tlat bawk si. Lenglen ara kuan takah zawng tlangval 20 vel lai mai chuan veng nghalin tlan chhuah ruk emaw anmahni lainattu te tana chet lakna hun an siam lo hrim hrim a. Zanlai ar khuan hnu feah mi 30 vel chuan rawn thlak leh hmakin an kam chhuak lah a kha fak fak bawk a. Tha chak em em tu ten an veng miau mai a. Ngur awi te tan zawng beisei tur awang khawp mai. Kawla ena nilu rawn lan meuh chuan lalthu chhuak chu tlang au chuan rawn au puiin lalmuala khawmipui chu an tlim nghal hmur mai. Engwanga lal chuan ko khawm nge ni lah an hre si lo. Ngur awi te ho lah Thansanga te tel lovin Sangkunga te leh Valupa te leh khawnbawl ten kawt chhuah lamah an kai chhuak a. An ke phuar phel sakin an awm khawm raih mai a. An va veng hneh tak em. Lalu kalaman hawi thup lai chuan lalsai reng puia chuan aw han thian hrawkin. Mual thiang lal fapa leh a che kawi te chungchang an rel dan te. Pasal tha Thansangan ruahman na fing tak a nei dan te an sawi dap dap takah zawng. Mipui chu an ri mur mur mai. Tlangpui khua zawng kan tan pan nia. An ni zel dawn a ni. Fapa sangal khawng hrang hlim ang mai min ngaihtu em em a. Engpawh ni se, ka tlangval te in dawi zep ka tih na ni lo. Chan then leh cheu hi ka duh tawh lo mai zawk a ni. Mual thiang do tur chuan kan la te deuh ma ma a. Tlangval 20 vel erawh chuan tlangpui thlengin ngur ten awma te hi kan chai anga. Tuk thuan ten bar phawt ila. Pasal tha Thansangan a duh dan te han sawi se tha nge. An ti chuan Thansanga pawhin mi 20 bawr vel chuan kawkin tuk thuan bar tur chuan an dar ta sung sunga. Puar el eu leh faisa ak la chunga kawt chhuah lam panin Thansanga te chu an chhuak ta. Than ru mai rawh chu heta awm rih rawh. Ngur ding i lungphu la dik tawk lo tiin. A thisena hlauh na la awm tlat mai. Kan rawn lam leh mai dawn che nia. Tia thiam takin cham rih tur chuan an nawr bet hmak mai a. Kawt chuan thlen chuan phuar hlawm awm te chu an phuar na phelin. Khaile, in wang khawlam kan pan dawn e. Nang ni tlan nan zawng ro hlu ngai tam khawp ang. In thi tlaw ngawt zawngin a ho dawn tlat ania. Tian nawr kal chu mak tihna leh rin hlelhna kara beiseina chhete chu nei leh ta. A kalpawn kal tha duh viau mai a. Lui kam rem changa chaw leh tui chu an pe ta bawk nen. Tur ngai hauh lo chuan an kal ve zung zunga. Chu chu Thansanga ruahman na vek a ni. Chulai hmun atanga ha taka zawn tan nghal ngawt emaw. Kal tha duh lo nawr kual vel kha a ha thlak mai mai ti chianga. A rem ruat na pawh fu cher cher tak a ni. Chawlova kal zelin tlangpui kawng an zawh pui takah zawng. Ngaih that lo na chuan ngur awi te chu a tuam nasa tul tul mai. Chawhnu herah phei chuan kal zawm duh tawh lovin an thu ta. A mit leh lam del leh duk chur mai bawk nen. Min that zawk mai ro. A ti ta tlat mai. Chuta ngur dawla chu rawn hnain. Lalfapa chu lalfapa vekin aw. I duh chu ka peng che. Tiin a nghawng chuan chhawk zawk mai zawng. Thi sen a bona sa te. That vek lo lo ro. Tia Thansanga rawl vin thak mai chhuah rual chuan. Chhawr tuival ten chet la nghalin. Kar lova chuan an that fai ta vek mai a. Thansanga chuan. Tikhan hlang siam ula. Khawlama ke leh ngura chak takin kan tlanang. Nang ni rawh chu ruang hi zawn ula. Mual thiang ramri luia kan rawn pawh dawn cheu nia. An taksa kha anam hmain an khua kan luh pui angai. Tin aw chu chua. Sangkunga leh dila hovin chhawr tuival ten. Ngur awi te ho ruang chu an liam pui ta. Thansang te pahnih pawh chawl map lo chuan kalin. Lenglen arkhuan hma deuh chuan khua chu an thleng ta. An bumna thangkam tum chu a lian tham bawk a, thu pawh peh hel kual vel lovin chawrtui lama an thil tawn zawng zawng leh an ruahmanna neih te chu Thansanga zawk chuan a sawi par par a. Ngun tak leh chik taka lo ngaithlatu lal leh khawnbawl te pawh an bu nghat nghat mai. Tlangaupa ral kai thei chin an khawm rawh le, tia aw chhuah nghalin tlangau pawh rang tak chuan a chhuak a. Thler hrang hrangah va auin veng uai fual lam an au meuh chuan eng thil nge ni ta tiin ral kai thei chin mai pawh ni lo mipui nawlpui pawh Lalmualah chuan an rawn chuang chhuak sup sup a. Kar lovah Lalmual chu khat vekin kohkhawm an nih chhan hre lo leh hre lo chu an inzawt nuk nuk mai a, hre lo khua an ni ringawt mai. An kim khat ta maw tih chuan Lalpa chu a rawn ding chhuak ta. Mipui lam pawh khap buai ngai lo chuan ngawi nghal dukin Lal chu an en thup mai. Khaile, muang hman kan ni lo. Kan inkohkhawm chhan chu chiang kuang taka sawi turin Pasaltha Thansanga hi lo ding mai rawh se, ti an sawmin Thansanga chuan Lal leh upa te kianga a thu thlen bawk chu an sawi nawn leh ta. Tlangval ho chuan, Anih chuan run nghal law lawi la ni mai, an rawn ti ta mai a. Tlangpui khua zet hi zawng tawh ek ang chauh mai an ni. Indo leh ral beih ramchhuah tih vel hi an chakin an za zek zek mai niin a lang a. Thansanga chuan Lalpa lam chuan hawi vatin, Sawi tlang rawh le, an tih takah zawng kan ruahmanna ang khan kan kal dawn nia, min rinhlelh ngei beisei la. Kan bul tan ang ni miah lovin kan seh let tawh mai dawn a ni. Tunah pawh ral kai thei chin pawn thuah khai thiau kha i che chhuak ang aw. Ruang in chuh pawm thei nia, a tih takah zawng kuk rawi rawi chungin tlangval ho chu in lam an tlan haw a. An tual pal khuk ngawt pawh ui leh arte mit timim tham fe chu a lo ni a. Anmahni tawkah chuan an lo buai ve hlawm teh. Reiloteah chuan Lalmuala faisa ak puar lah chung leh thuam famkim lek chungin an pung khawm a. Thansanga leh Ngurdawla bawk chuan hma hruaiin a chak thei ang berin khua chun chhuahsan a. Karah ni hnih hun an hman meuh chuan Sangkunga te chu an va pawh leh ta. A lo chawl muang tawh sa Dila leh Chhawrtui val langsar lo tak pahnih erawh zualko ang deuhin Mualṭhiang khaw lam hawi chuan an kal a. Mualṭhiang ramri luiah chuan chawl muangin Thansanga chuan ngun tak hian an ngaihtuah. Thuam famkim nena a rawn hmuh chu fuh lo zawk a hriain tlangval zabawr vel zet kutah fei thal leh silai te chu an dah ta. Chung zingah chuan chhawrtui val te pawh an tel ve a. Chung ralthuam kengte nen chuan an karah mual hnih vel tla turin ruahmanna an siam a. Niin suka chen vel tawng tihah chuan Mualṭhiang khaw lam hawi chuan an inzawn ta. An Lalfapa ngur awi lu phei chu an phum bo daih tawh nghe nghe a. A chhan pawh a hmel hmai en khan a hliam kha a hlui tawh mah mah deuh a. A aiah changel bul vawng chu dahin an tuam tlat mai ni. Hmanhmawh vut vut lem lo chuan hmalam pan zelin khawvar an hnaih tan mek tawh tih lai chuan mual thiang lam atangin thawm a rawn awm a. Chu veleh Thansanga chuan, Ka thu ngaichang ang cheu, a tul a nih pawha chet la nghal mai thei tur khan inring ula, han ti lauh lauhin nui deuh sung chung hian, Engpawh ni se, lusun hmel leh pawiti hmel kha put phawt mai a chang. An ti chu insum har an ti tlang te. Sangkunga'n, Ti deuh hian awm tur, tia meichher eng hnuaia kun deuh ngui chung leh an ding zawi hnuang mai te chuan an nuih bawm chu a hawlh thain hawhawna chi lah chu ni tawh si lo. Thimthamah chuan nuihza insum tih hriat tak hian an uk that that hlawm a. Sen ṭawn ṭawn tur khawpa vun ngo pawh phik phek awm hek lo le. An duk kuih mai zawng a ni. An ruang zawn lai pawh nghat chuang lovin mual ṭhiangval rawn hnai mek te chu an lo nghak a. Hetih lai hian Thansanga'n hnu dawl tura dah te pawh rawn hnai ve zelin thim lai aṭang chuan an rawn bih ṭhup mai. Thawm an va rawn nat lo ve mawle. Ti sup tu Ngurdawla chu melhin, E, an rawn sun tan nghal pawh ni maithei ni, tiin a lo chhang a. A kiangah Sangkunga leh Ngurdawla Valupa pawh rawn dingin reiloteah Mualṭhiang lam pawh an rawn hnai ta. Meichher eng hnuai an thil hmuh chuan Thansanga mai ni lo, an vai mai chuan thinurna in a tuam nghal a. Dila leh a nau hruai pahnihte chu an rawn thu hnuai tlat mai. Chu thil kher kher zawng Thansanga chhut phak bak thil a ni a, han thaw hawkin a nui sak a. Ekhai, zual ko in lo chhawn dan chu a va dangdai ve. Hei cheni hah tak maiin ruang kan rawn kalpui a, kan tlawm ngaihna min chhan let dan chu a va dangdai ve le, tiin awn nei char char a. Boruak a reh duk mai. Chutah Mualṭhiang pasalṭha tih hriat tak chu rawn kal hnaiin kan Lal fapa te thatin in duh tawk a inngaisak hnuah lem in rawn chang a. Chu chu chhut pha lo tur khawpin Mualṭhiang valte hi kan dawn a tawi lo. Heng in unautei zawng kan tlangval in thah tak te thisen man atan min hlan mai pawh ngaih hmel e. Kha lah thuam chawi lo rual in ni leh nghal. Ruang kha nghat ula, nungdama awm te in la thlahlel ve nih ngai chuan kir leh nal nal ro a rawn ti ta mai a. Thansanga erawh chuan nui ri hakin, Lu lian leh Dawta min puh man chu i tel dawn a ni. Thansanga hi khawiah mah tawlh ngai lo, tih pah chuan chung lamah ban a phar a. An lak thlak leh rual chuan silai tum thum ngawt mai an sir atang chuan a rawn puak ta. Dila te pathum chem tum nena thuhnuaitute chu an hlawm nghal nawk nawk mai. Chumi rual deuh thaw chuan Dila pawhin a nau hruai pahnihte chu bawh thlu nghalin Thansanga bawh thlawp rual chuan tlangpui valte pawh an bawk ta sup sup a. Anni zawng zirtirna dawng thang an ni tlat mai. Chutah leh thim zing atang chuan fei leh thal chu rawn thlawk chhuak fur fur mai a. Silai puak thuai thuai bawkin Mualṭhiang valte chu an thal zawih zawih lo thei lo. Na tuar ṭe thawm chhuak karah Tlangpui lamin silai lek te chu an rawn tum hmasa si a, Mualṭhiang valte chu an sarak ta nuai nuai mai. Mang ang au thawm nen chuan an talbuai hun chhung rei lo te chu Thansanga chuan a hai si lo va. Tunah le, han ti thatin a kawl hnam chu pawt dawk zawk mai. Chuti pah chuan nunchan an zir apianga a uan hla chu an aupui a. A sa a na tia au nuaih nuaih chunga Mualṭhiang valte an an bawh tak tak mai zawng. Tlangval pawn thuah khai rual thawk chhuak an ni bawk a. An thahnem bawk nen Mualṭhiang lamin chuti zat zat a rawn thawh chuan ring lo va, an inbawh rawn chu a ni ta mai a. An tawlh satliah pawh ni lo, an darh chum chum mai. Chhawrtui valte lah nuam hi an han ti mai mai khawp a, chu ruam chu a rik hian a ri nuaih nuaih tawh mai a. Kar lovah an keuh tak tih loh tlangval 30 vel zet te chu khaw lam hawiin an tlan chhe ta. Dila pawh lungawi lo tih hriat taka a ral sam a ni bawk a, a ngawi leh ngal tawh mai. A hma zawn erawh chu a kaw chak hiau hiau viau thung a. A tira hmarawn hruaitu ber pasaltha Zabawnga la an inbeih tirh khan Thansanga chuan a chem phek lamin a bekah chuan a hem pawp mai kha a nia. Luhai chuan a tlu der mai bawk si nen. Meichher eng hnuaiah Dila chuan rawn panin a thut chilh lawk a. Nang hian mi beng maw kha? Tiin a ke zungte chu an tan hmak mai zawng. Thihdanna ram ata thawhphan pawm map lova rawn harh nghalin a na tuar chu a chiau vawng vawng mai. Tlangval hote chuan rawn dawm nghal laih laihin Inlaltual kut min thlakna hmunah ngei khan ka that dawn che ni, tiin Dila chuan a kut tang chu an tan sak leh a. Chhawrtui lam phei chuan mak an ti ni. Pasaltha Dila, mi tawngtui tam lo tak mai, nui var var reng mai leh zaidam tawp ni an hriat kha ral hmaah meuh zawng a lo zaidam lo nasa mai a. Mak tih lohna chi pawh a ni lo. Khang ruang te kha kawng thlangah hian theh thla vek ro. Ngalfek bu tawn darh mual thiang te chu inzuk hlum thak law law mai ang aw. Nunau chunga erawh chuan zah kan ngaih thin kha. Tia Valupa berin awn neih takah zawng. Mualṭhiang khaw lam hawi chuan an tlan ta hum hum mai a. Kawng ruh pangaiah chuan leng mawlh hek lo le. Kawng ba vel chu an sam sak hi ni hawt mai. An tlan pelh tawh lam chu a ven hian a veng vuk thei hial a. Ram hrui satliah mai mai chu pal chat hmawk hmawkin nuam an ti khawp mai. Thansanga leh Dila lah chu an dawk pur pur mai si nen. Sangkunga erawh chu a dan pangai tein a hah lutuk chu an au leh hluai thin a. Thah tur kha min lo khek ve ru aw, tia hnung fe tang chuan rawn auin Thansanga leh Dila tlan lai chu an nui phuh thawt mai. Chu zawng an tan malsawmna ni lo thei lo. A chhan pawh chutianga mawl tak mai khuan tlan lut a nih chuan an theihtawp an lo chhuah ve dawn tih chiang reng mai si a. Nunna chan chu an awm ve nual dawn tih pawh a chiang teh kel e. Sangkunga hah tawh au chuan Thansanga te chu a rawn kai harh ta. Thansanga chu ring taka an au tuar tuarin, Ding ro, ding vek ro! An tih takah chuan tlangpui val te leh chhawrtui val tlan fua fua te pawh an ding ta a. Hah luat avanga thaw hulh hulhin an pasal tha chu an en thap mai. Chutah Thansanga chuan, Dawn tawi val rual ang maia kan han chet chiam chu ni. Engpawh ni se, i thu hahdam lawk teh ang. Min lo leh chanin chetna remchang kan siam thei tlat mai a. Rilru fim taka kan bei a tul a ni. A tih takah zawng an thaw huai hlawm a. Vaibel a kaia pak eng phut phutin ngaihtuahna chu an seng nasa hlawm hle tih pawh chiang. Nakinah zawng Thansanga chuan, A reng thuah Mualṭhiang khua hi kal tawh kan awm em? Engtiangin nge an khawthleng hi awm? A khaw hming put chhan hi dik ang em? Han ti lauh lauhin chhawrtui val pakhat chuan, Keimah ka kai tawh e. Pasalṭha i rin ang khan khawchhung mah ni se mual hniang deuh hian an awm a. Kulh nei lo khuan ni thung. Tlang a san lo vangin duh duhna lai atangin a luh theih ka ring e. A rawn ti ta. Chutah zawng Thansanga chuan nui var varin, E, a va lawmawm em? Chutiang a nih chuan tihian hmun liah tlangval hi inthen ila, tiin an thian li theuh chuan an ho dawn a. Khawfing chah hun pawh a hnai tawh ngei ang, tia chet chu la nghalin Chhawrtui tlangval leh Thansanga chuan hman hruai fal nalh mai a. Lo leh chan thei dinhmunah an ding tih chu chiang bawk a, an fimkhur a ni. Thansanga pawhin a mit a len ngunin a beng chu dawh uluk nasa tawh mai a. Khawchhung an hnaih tan mek lai chuan Thansanga chu ding ta. Ngaihthat lohna chuan a tuam miau mai a. Chutiang a awm tawh chuan thil tha lo eng emaw tak hmuaktu hi a nei fo thin a ni. A kalpui Sawrliana chuan nam ding detin, Tikhan lo awm lawk teh, tiin thawm nei map lo chuan a che chhuak ta. Kar lova a rin leh hlauhthawn ang ngeiin an hma lamah chuan thawm a hre ta. Uluk zet chuan an bih dak dakin hmuh thei erawh chu nei tlem hle mai a. Thimchhah vang lai tak a ni chho bawk nen. Lehlam takah chuan a tan pawh chet a awlsam phah thung a. Mi engzat vel ngen niang, engtin ngen lo chan tih hriat chu duh bawk si. Han hawi kual that thatin lunglianpui mai lo thu thim muk mai chu a pan ta. Chu lung chu lawn chhuah ngei duh bawk si. Mahse, a lo mawng tam mam pur mai sia. Vawn tur a vang nek mai. A hel a nih chuan lungphen lamah awm an awm ngei ring sia. Thim thamah chuan an dap kual velin thingtuai lo tlu ngat mai chu a dap fuh ta. Dim te an la kangin lung pangah chuan an tung a. Chu veleh zawhte thing lawn ang mai chuan lawn nghalin Lung chung zawl pawh a hmu phak ta. Pakai tuma an fan tawk mai chu a ri ta rawp mai. A thing lawna chuan a tlin lo hi lo nia. Chiang em em mai hian a phar thla nalh mai. A uk thawt nghe nghe a. A ngum tak mai a sawh bawk nen. Nuihza bawk si, nui ngam si lo chuan a awm a. Ngum sawh chu nuih loh tur. An thi nui sung duh e tih zawng zawng te chu a ngaihtuah kai hman a. A rang tak chuan vak sawnin reilotea a tlakna laiah chuan tlangval pathum hi an rawn lang nghal a. A piah chang pik kar atang chuan a hmu fiah khawp mai. A ni lah chu han bei thei pawh ni lo. A ngum chu a na em em mai sia. Chu mite pathum pawh chu an hawi kual velin an kal thui vak ngam lo ni tur a ni. An let leh ta. Umm, a ral sai pawp mai ang aw, ti rilru chunga tawlh kirin a ngum chu an tuai leh that that thin a. Chhun eng ni ta se a chhiat a chhiat tur zia te an ngaihtuahin a nui suk suk reng mai. A kalpui sawr liana dintirna hmun a va thlen chuan an vai mai chuan an lo nghak thuap tawh a. Khawvar a hnai ta deuh nen Thansanga bai deuh leh kal kawi deuh chu Dila chuan a rawn hnaih vat a. Lawmpa, i tha em? I che sual deuh em ni? Han ti thum datin. Umm, ka tha e. Ngum sawh dawt khawpin ka tla lawm le. An ti chu Sangkunga chuan. I nui em? Nui miah suh aw. A rawn ti vut a. Ngur dawla chu a insum leh hman ta lo. A rawn nui chhuak hawk mai zawng. Tlangpui valte pawh an nui ta tak tak a. Anmahni lo changtute chu an hawi hai nasain enge thil awmzia hre ve hlawm hek lo. An inmelh kual vel lai chuan Sangkunga chuan, Min lo chang tih kan hre daih tawh nia aw Zunhing ho, a va ti ta. A huat awm loh ve e mai a Zunhing ho an tih chu, tia amah chu nui leh rihin Ral do tuma kal e ti lo chuan an an nui thler tak tak a, an tam tham bawk nen an nui thawm ringawt pawh mi dawi zep deuh tan chuan khurh zawih zawihna tham a ni. Kawl eng sela kan piah mual maiah sawn min lo leh chan a, kan khawh hrep dawn nia, tiin Thansanga chu kawi sawi zet hian a thu a, a ner leh sak sak thin. Reiloteah kawl pawh rawn engin leilung chu lang ta. Hlawm hniah chuan inthenin an hma lama anmahni lo hualtute an leh hual tawh bawk a. Thawk leh khatah dila silai chu puak dawtin na tuar ṭe thawm karah thal leh feite chu an sur tak tak mai le. Chhawrtui lam chu an thal phawk phawk mai. Chutah khaw lam hawia tawlh an tum lai chuan Ngur Dawla hote chuan khaw lam atangin an lo tan khalh leh si a. Rei a ni lo, mi zabawr vel lek zawng an suat hneh lutuk a ni. Silai pahnih an lo kawl ve chu la telin khawchhung luh tum chuan an pen leh ta mup mup mai a. Kawt chuan thlen thleng pawh chuan buaina tawk lovin khawchhung an han lut la, a rauhsan khuang mai chu lo nia, a reh hian a reh duk mai. Ui leh ar leh vawk lo tla te bak hmuh tur an awm lo va, tual laiah an thuam te chu tlansan pheng phungin tlangpui val te chuan an vawk hmuh thau tha te chu an thal tawl tawl tawh mai a, tukthuan an bawl mup mupin Zual kovin kan rawn tlan ve tak tawk tawk a, a che thei ang ber a min han puh chu ni. Ka ngaidam dawn hlek lo cheu a ni aw. Ngurdawla chuan an ti lauh lauhin an thawm hre phak a biru chu an awm a ring deuh a. Tukthuan ten an bar fel chuan khua chu an hal ta hmiah mai le. Inding zawng zawng chu dep kim vekin, Umm, tikhan lo thelh ve tawh mai ro. Tiin khua chu an chhuahsan leh ta. Mualṭhiang lal leh a pasal ṭha baka an khawnbawl te chuan rilru na taka lo thlir mai loh chu tih then nei ta lo. A tirah khan pasal ṭha Zabawnga khan ringhlel tlatin beih thut rawt lo ni se chu an khuan chan lo tur a nia. Zabawnga lah ni se Lalmuala ruak tangkawng chuan mut zarin Dila chuan a ril chu awrh hnap mai bawk a. Mual ṭhiang a ṭhiang liai luai, dawngam awm ne maw? tia uan hla cham ṭhin te chu beidawngin an ṭhu ta hnawk hnawk mai ni. Thansanga te ho erawh chu an kir leh thawm a nain milu te kha khai hmiah hmiah ro, Hranglama kha te, tiin an lal fapa Ngur Dawla bera chuan aw nei bawk a. An lal la ni mai tur an zawlpui ang maia awm thiam, an zah rawn em em thu chhuak zawng, zawm nuam an tih zawng tak a ni. An ral tha te lu chu la zung zungin an che pawh zang vah hlawm a. Chhawrtui tlangval te pawh Thansanga ten milun la khai ngai lo tih hriain duhsak takin milu te chun khai tir ve a. E, in vangkhua zawng bawhhla nen ngat kan lawi ang chu le, tia fuih sauh sauhin hetianga Thansanga ten khaw lam an pan mek lai hian Chhawrtui lam erawh chu Thanruma pawh loh theih lohna avang leh Lalpa berin a tih luih tlat avangin Lal inah chuan a insuan lut a. Ngurdingpui lah fing thiam hek, zan lamah hian ka chhungril a hlauhna awm hian min tham tlat zel a, tiin Zawlbuk a riah leh nula dang a rim chu a phal hlek lo mai a. Nupa an la nih lohna chu an la mu dun lo va, chu chauh chu ni deuh mai awm e. Hlim taka thingte phur dunin chu zanah ngei chuan a ni. Khawnbawl te chu an ṭin sap sap a. Thanruma pawh mut tum chuan intin tuain Lalpa ber chuan, Chemi, i nu nen khan lo va mu tawh u. Pasal ṭha hian titi pui lawk ka duh e, a ti ta. Thanruma pawh a hawi hai lek lek zawng a ni. Nguri te nu fan mut luh fel hnu chuan tap chu kuan dunin, Khawi nge mipa titiin vawrh dun lawk te ang khai pasal tha? tia Lalkam liam chu a thu tak hle mai nen. Thanruma pawh a awm a nuam lo ru khawp mai. A aw chuan thianin, Hei Thanrum, fapa ang tak taka ka en zia che hi i haiin ka ring lo va, kan tana i hlut zia lam sawi tum lah ka ni hek lo. Che mi nen in chungchang hi sawi dun a ngaiin ka hria. Hei i hriat angin han ti charh charhin a duh tawk dawn hnaih lamah zawng. He Lalthuthleng ngei pawh hi i kuta ka hlan ni lo la thleng ang. He khua ve liai luai hi tham ral mai tur atan zawng ka phal lo a ni. He Lalthuthleng leh rohlu awh vanga Che mi lam hi hawi niin ka hmu lo bawk che a, ka fanu hian rin tur leh nghen chhan tur dik tak a mamawh a ni. Amaherawh chu ka nawr lui hauh lo che nia. An tih charh charh takah chuan Thanruma pawhin a lo ngaihtuah ve fo thin a ni bawk a, a vaibel chuan pak talh talhin, Ni e, Lalpa, vawi tam ka ngaihtuahna luhtu ni ve thin a, Laltupa anga sawi ni thin mai la, Kan thisenah hian Sailo thisen a tel lem lo. Chuvang tak chuan Nguri hi ka cho phakah ka dah lo va. Fanu mal a nih vanga remchanga zawn lam phei chu hla tak a ni. Nguri lo hmeichhia kha chu a liam tawh a, a liam tak dan erawh chu min zawt lui lo ula ka duh zawk a. Tin, Lalthuthleng leh Lalnih phei chu tian nui hakin Ka tih mi pawh ni chiah lo. Nang aiin ka thih hma ka ring. Chutih rualin i mi beisei anga he khua ngei rawn luh chungchang zawng ka thutlukna tur ni lovin ka nu leh pa, ka pi leh pu te thutlukna tur niin ka hria. Puitling tak chuan an tiin. E, ka rin leh beisei ang mihring ngei ni e. A hun hmain nau lo pai lo ula aw. Tian nuih sup pah chuan a tho ta. Nian liam leh det chuan Thanruma chuan Thansanga te ho chu a ngaihtuah tawh hle mai. Beilo zet maia chhawrtuia cham lai chuan Lenglen ar khuan hun vel a ni tawh ang. Chhawrtui khuan din thar leh hnua a hmasa ber atan kawt chhuah tang ngei mai chuan Thansanga chuan bawhhla rawn cham ta liah liah mai a. Chu zawng an beisei loh lutuk thil a ni tlat mai. An lo sai rengpui a ber mai chu han tho hluaiin, Chu le, tih leh tlan chhuah rual ta mai a. Khawnbawl te pawh chuan rang taka um nghalin, Kawtkai rap thleng hman an lal chu. Ngawi teh Lalpa, an han tih chiam pawh chuan a hre thei tawh lo. Chutah leh ring zet mai chuan, Sai rengpui, An han ti nghek mai zawng, a ding chiang te. A hming puma ko a nih vanga mak tih hmel zet chuan rawn hawi letin, Enge ko i hriat thei loh viau a, i beng a parh hlai teh reng nen, khawnbawl upa min chuan lo tiin. Bawhhla cham thawm a nih kha, tuna pan ruak ruak hun pawh ni lo, i theihnghilh ta em ni? An tih takah chuan nui suk sukin. A, ka zun kha chhuak deuh bawk sia, zunna remchangah kan tlan chhuak mai nia, tia zung tur an thut sut sut takah zawng an vai mai chuan an nui ta ham ham a. Tlangau pawh rei lo teah lal thu chhuak angin Belpui nen kawt chhuah lam a pan a. Lalmual atang leh Zawlbuk tual atanga kawtchhuah lam thawm chhawn ul ul rengin nula ten arke ziak an buaipui a. An hlim a sangin an phur khawp mai. A tuamah mut zai rel thei pawn awm meuh lo a ni. Chawrtui tan zan a kal muan ber tum a ni awm e. Thanruma pawh Zawlbuk tualah nuam ti tak chuan ri lauh lauh rengin a tawng nuam tawk velin a kai bawk a, hah leh chauh reng reng an hre lo a ni ber e. Kawl a en dawn takah zawng thawm an nat zual sauh a, Sangkunga te Dila te thlen in nula te pawh an phur hlawm khawp mai. Nu tang mai an en ten bawhhlan rawn cham miau mai a, an tan arke ziak lo siam thlapin an hum rauh rauh tawh mai ni. Kawl a eng fel tih chuan Lalpa ber chuan hma hruaiin, Thanrum, ka ding lamah hian rawn kal teh, a ti lung lung a. Thanruma kai deuh tawh lah chu hawi zang vaiin, ngur dingin a pa leh Thanruma chu a melh rang nasa teh. Lalmualah milu chun hung dul mai a. Chutah zawng Lalpa ber chuan milu pakhat chuan rap veng vawngin bawhhla chu an chham nawn leh sak a. A chhawntu silai thawm chu na rem rem tak a ni. Nula ten Ralukhai tlangval te chu arke ziak vanin fenthlir nen chuan an vir zak zak mai. Lalmualah chuan mipui sa hawk mup mupin Lal a rawn din chhuah takah chuan an thawm chu reh ta. Khaile, kan mi hrang val te khan in ram munna chanchin te an sawi ula, ti an sawmin an lo rel ruk vek tawni vangin an tawlh dial mai. Sangkunga chu an en rawn ta thup mai a, a ni lah chu ding luah mai si. An hawi kual chu mi zawng zawngin an thlir taima tih mai tur a ni a. Ehe, keimah hian ka sawi ang maw? Tia an nui su mai zawng. Mipui lam chu an nui tan nghal leh ringawt tawh mai. Pasal tha, kan nghak reng che nia, tia Lalin a rawn auh leh takah zawng Sangkunga chuan nui sukin, Lalpa, tawngkam ka thiam vak lo nen, chet ziain bul kan tan mai nge? tiin Lalmual atang chuan ral veh dan chu an zir tan ta le. A mawng pheng hlai zet mai chuan ti poh lui deuhin amah lah chu a nui duh der si lo. Chuti chung chuan la luh ka kaiin a aw chuan thian khurh khurh a. Thanrum, Thansanga hi ngum sawh dawtin lungpui chung atangin a tla ni awm e, a'n ti leh ngawt a. Dila chuan, Oi, a van mawl tak em? Lo tiin an dir tlek tlek tawh mai. A na khat aniang a rawn nak khawi hli kal tai tai mai mawle, tiin amah lah chu khel beng meuh chuan an nui leh a. Chutah zawng thu tak thei pawn awm tawh lo. An nuih za zual a reh deuh hnu chuan, Khawi nge, pangai takin kan ti tawng e. Khatia kan kal ta kha, ngur awi te kha kan that ta lo lo a. Kan khawval rual te nen lem kan chang dawn e kan ti a. Mahse min lo ringhlel pek a. Hmel rinhlelh awm deuh deuh pathum, Dila leh thiante pahnih kher kan tir kha a pawi ta a ni. An lo rek ang chawp chawp mai reng a. An ti kher chu. Min rek ang kher lo aw, tiin kawi chu a rawn tang nasa mai. Lo ngawi mai mai teh thu ka sawi hi, han tiin. Tichuan kan insam ta lawm le. Kan an hneh mai mai khawp a, tumah nunna chan ve awm ta lo chu thi der tur te kan inruat a, tichuan tia a ban chuan phar hluaiin khua kan hal alh hluah hluah mai mawle, thlasik a reh lam tawh sia kan ai peih ta lo nih kha, tichuan kan rawn thleng ta a ni. Takah Thanrum enge Nguri nen chuan in inrem thei ta em? A'n ti leh lung lung mai chu Thansanga chuan, Aw, a va han pawi thin tak. Kawt chhuah khan a lem hnem deuh ka ti reng mai a. Dila, han kai thla teh, tiin a nam ta nawk nawk a. Lalnupa ber lah chu za em em mai hian lo nuiin Sangkunga ber kher an ko chhuak chu a khaw ho hian an ho a ni ta ringawt mai a. Chutah Lal chu rawn ding leh vatin, Engpawh ni se kha a chiang khat viau e. Milu lamna ropui kan nei zui ang. Ka se huang ami kha in duh duh an keuh ro khai, a rawn ti ta. Mipui haw haw hulh hulh karah chuan khawnbawl te chuan rawn do laih laihin Sangkunga lah chuan, Ka thlenin pa vawkin lal chu ka lo do ve nge? a rawn ti leh ta. Dila chuan, Hei raw, mu phawt mai teh se, min ti changel hmun zo vek dawn e, tiin Sangkunga chu a nawr haw ta nawk nawk a. An inlen hleih nasa mai si nen, a palian zawk lah chu thuawi tak mai chuan a kal ve mai bawk a. Mipui lam chuan thlir thupin, Chumi tuk chu Sangkunga thlir rawn tuk, tiin a thlenin te kai ṭian kiangah lung an phun ta nghe nghe a ni. Hum. A awi awm lo a. Awle, kan sawi fo tawng khan kan zinna hmunah hian kan lo inring lawk bik lo va, thihna thil te nih vangin kan kal thut lo thei si lo va. Chutih karah mobile phone ah tihian kan han record nawk nawk a, comment lamah khan enga tinge a sound a va danglam ta ve tih kha a awm ziah mai leh nghal a, a inthlahrunawm khawp mai. Hemi dawt leh bung atang chuan a pangaiin kan record leh thei tawh turah ka ngai a, min lo hriatthiam hram hram a ngai a ni.